no pang zong zong te hian nu le paneyan phua ma se nu le pathen khate ro hi chuan fanei hi an phu kher lo ti hi an soi thin dan ania goina kan case ngai thla khau tura po hian he thu hi adikzia halang chiang hle o me mikfil pot hian afa te hi amangai na le enkol na mamo le phu reng an ni ti chu ngai tha makin afa te suma mu theinan amang na sa hlea Sarkar atang thlengin ham thana don phanan te ha manga he khesa hian mikfil pot le athurol pui then khatten no pangpoi selo paruk lai mai an duam na le man sial na wang liu lewa an tha dan chung chang kan ngai thlau don ani mikfil pot hi kumsang kha jagwa somruk panga khan derby inlana alo pianga fa som pasari lai mai ania meichhia sang sang laka fa ani bok no pangchu angai na hle niang ti ngai tuana ino nei mai theya ma se alo ni ho lo no pang hanin kol thiam mi takpo ni lem lowa no pang le me che chunga zol do na ya nei lowa athina chein aziang angit lo hle boka kumsom pakomi ni atangin ngai zong pa ngai tak nei chho tranin kumsom pangami kim hi li angai zonga rei lo te nuwa anin ngai zong zui zela kim chuan fil chu kopui thale rin tlak tak tur ni na tira chuan a hria ma se rei po arial ma chuan azia dik tak ron lang chho tanin kutthla ka hrelo em ema kholaya po ain sum chuang lowa tum khat phei chu papan kal tumin polan khelna tiang hmang chuan kim ka chu a hol sak wak maya thisen tam taka chuaka kim po ain hliam na angreng khop mai mi te chuan lo mu ve vek ma sena tuman inrol ngam anom lowa fil chuan kuthak dan tu le tina dan tura zong char char moti turania tum khat phei chu aban le akhup ru tu bo manga ti tlia sakin kimin anfa te angai saklu tuk nia hriat wang chawa chutiang thil ti chu hania British Army ate lu ta anupui chu a hopiang mai hian uirea puin lung olon tura zong reng maya kimi pon fen lai te chu adu aya chin deu wang ringot poin amal puya thalina ka pop zel maya kim chuan lekha na zir zom renga ain hliam chana chuan lam sang sang siamin apasal fila chu ala hum him zelani ma se kumni lai mai chutiang hreu motor nuwa chuan a huai silna te som khomin fil chu army post sa om lai chuan in thena duna lekha chu thona filathin chu arim na samaya a post chu chuasan ngalin kimte na chona vakala kim khoma mulai chu chemin inches ko lai mai sein voi somni pasari uzet mai vita fil chuan kim ne na chuan amana nei theidon lawani chuan tu mai na nei bik lo tur thu chu a hrila kim nu chuan an thom lo hriain fil chu danatuma fil chuan voi som pakhat lai mai chu lo vit ve le ni kim te nu fa chu an thilo chawani bera kim nu chu nurse ni in thelo chuan phone chu manga paramedics ho chu abe theita rama paramedics ho anon thlen nuwa po chuan fil chu ala om ve rek maya chemte a thisen kai hnuang mai chu alo la hum ran mai boka in chhirna e anei lowa kim chu hospital an panpuina konga chuan goi ni lai mai lung phua chol mana paramedics le doctor ten thei top choina na chu an chan thei rama ataksa mun sang sang deuh thowa chuan fil chu alo vitani ber maya kota trial an han nei chuan fil chu a phaweng eya self defense ani thu chu a hril ma se thil thleng le evidence atang chuan self defense ani lo zia chu a chiang hle thung sia tual tha tum le mi kut thak thu buai chu ortirin kumsari le achan ve zel tang tu chon ti ani ta ni ma se kumni le thangni vela tan hnu loka chuan chhuwa ani le tamaya zela tan chung chuan kim chu le kha thon fo thina akhua har thu te achunga thilati te chu ain thiam lo thu te haziak thina zela tanga chhuwa vele nupueta ne du thu te chu hrila ma se chung le khathon te chuan kim chu hlauna na sa taka pe jok thunga aril rulama khoi boina sain counseling te hial kal angai phani kumsoma liam hnu me point thei ngil harati le maya mikfil pot chu ai tin changai su ai ti tongkam hi a hre thiam velo tina soi hial thin ani
kumsang khazakua somriat paruka an chuan hnuah chuan fil chuan pamela chu nupuya nein fa pathum lai nei puya fil chuan a zengai te chu ala chhom reng maya pamela chuan anupui hmasa chunga thil thlenga hriat hnuah chuan then chu du ngoi ngoi ma sela angam ta haulova midang pakana tur hmu se ti hle maya wanei thlak takin kumsang khazakua somko pathum khan fil kumsom thum pasari mi chuan hi thar kumsom palimi lek chunga zong le ta pamelo chuan an chung chang a hriat chuan nuwa chuan a chua san zui ngala hi thar chuan kumsom paruka tlin ve le a chung te laka tang chuan tlan bawin fil kianga tur chuan a kalta an pahnih chuan fapa pahnih an neya fil chuan kawtthlang a ching le hle maya anu a hrin thei ve lo wanga ringot te chuan a soisa le mai thina fil zia chu a fapa te pawh chuan la chhawngin an nu chungah chuan an nun rawng pha hle maya fil chuan hi thar laka tang chuan fanei bel le chu a tumin a duh hle maya mase hi thar chuan nawa pai bel le to lova hi thar chuan tlan chhuah dan kawng ringot chu a zawng an komchar banga tang chuan lon liamin a tlan chhuaka police te bula kal ta ngal ani hi thara chuan tira chuan custody an nei lai ni awangin a fa te ha mu thei lok lova rei takota ain khin hnuah chuan a fa te chu a chang thei ta hlau mai kumsang ni kuma chuan fil chuan kumsom pakomi mare atong le ta tlerol te in mare chuan fa nein a fa nei na pa chuan ati du da thil hlea fil chu tan chuan vantir ko ama veng tu ni thu a sai hi an thina filai ro chuan a ze chia eng ma ala chu lova mare fa chu ama fa ang chi chuan apoma an cheng dun hiala an fahma saber jaita pian ni a chuan fil chuan mare chu hospital a chuan anupui ni tur chuan a soma akum le loka chuan ngai zong dang nei leng halin kumsom paruk mi lisa nen chuan en kop le ta lisa po chuan fa nein pasal anei bik lova fil menu a chuan atanga mare te nen chuan an cheng hova filin azia chua tanta ka chuan arap thak le le mai mare le lisa te po anin hnai pha hleya lisa phe chuan mare fa te chu afang tak taka en thua soini thilron lang chiang tak mai chu filan upui pathum te hi an zawai hian an tleirol no panlaya anei te ve kan nia an ril rupui tlin hma le fin tak tak hma a thlem thlu kan nia fil le mare te chu sangni pathuma in nein lisa chu mare mo thiana chuna tang nge ngeya cheng ho chun zomin an fa som pathum te nen chuan in khata an cheng ho veka mare le lisa te chuan chung ko chom nan hnan thoka file ro chuan eng ma thok lo thung anupui te hlo chhuah chu lo chang zelin afa te hmangin sarkara ham thatna a theiang angte dong zela fil chuan fa nei bel zela sarkara tang ham thana don bel zel chu du dan ania council house a thlona in an nei thei tur chu no pang hmang chuan nei tum bur maya council house chung kolena tur nei tum chuan media lama te po in thelara tum chho zela sarkar boipuile chom dolna a phuzia te chu au chua puin Jeremy Kalsoa sangni pasari khan ain lan nge nge ni a chung kwa an tam hle chunga na tho thelo chan te chu criminal record te alo nei wang le media lamin a chanchina thazonga an soi ngai lo wang ani thu chu a soi chuaka ma se fa te en kol dan le anun phung dang dai tak mai chung chang an han zo chuan a thin chiain an host nen chuan anin hnial boi pha ta ni fil chuan mare le lisa te chu sowa chuan lantirin an chung ko om dan le nun phung te chu mi ten mak ti hle ma se enga tan ma angai lo thu chu soya anupui ni lai mare chu thena lisa chu nupuya nei le tum thu te chu asoya an chung ko jinga chuan chuang bang bik nia en hriat lo nan le a ming topa trompui ve theinan adu thu te po asoi boka wadang pathum anei bellea euro singni le sanga lai mai sarkar tangin kumtin ham thatna adon thei pha ta ni filin council house lian jok nei atum chu mi puiten an support lo em awang chuan thul ania sangni pasaria chuan documentary pakhata lang lein USMP lui eni nen hun mangin anun dana thak danglam theinan thlem thlu katum eni chuan na pathum lai mai mu saka
mà se a hna tan ni a chuan a kal lo ngala a hna hmu chhun te pawh chu a chan zui ta bawk field te chung kwa chu caravana an chenga nupui le hmei te chu a kianga chuan an ria chhok thina ani chuan field nupui te pawh chu a dem hle maya field le naupang te chuan in nelna le in pawna an nei lo top tho chu a hril bawk field chuan mare chu lisa an nei a duwa wang chuan tum thum lai mai thena tuma tum khat chu police te hnena tangin vauna hmuwa mare chu kuta thlaka wang le asama kek chunga a hnu chu awang te nia lisa po chutin aduat bik wak chuang lowa thing tumina vo fo thina coffee sa te lein chu a phan lowa thenom te nena in biak tampo a phal lowa sangni chompanga January thla alo thlen me chuan lisa chuan a thil tor chu a tor chhun zom zuam to lowa mare ne na chuna fa te panga chu tui cheng tura hruai tum thu hrilin awunaw nu chu rukin a fin ta thunga thlanga hnu a po chon fil chu lisa ina kalchana wang chuna la thin rim hlea an fa panga te in chu wang chon ko ta an king zak rengani Phil Marele an thian pol te chuan thil omang lo lutuk mai ngai tua chuakin an fa te le an thil nei zong chu halin lisa chu pu an ril ruka chu thil chu thlen tir ngei tumin custody an nei le mani chi a chuan ti puitlin an tuma Phil chu duamna chuan lu khatin sarkar hnena tanga ham thana mu bel le council house lian jok don chu alatum fana pole Phil te chuan anin chu hala an fa paruk te chu pa thatak anga an lan theinan wa chan chhuale chuan ril ruka chu thilan tia wang chuan custody chu an chak thei nge an ring bawk amai ro chu an tumang chuan thil chu a thleng ta tlat lo maya inan han hal chu an tum aina sign in chu al kaina sata sia fil chu afa te chu chanman lovin an kang hlum ta vek maya chung no pang paruk te chu mei khu an hip lu na san lu tu ka wang chuan an thi vek maya firefighter reporter pek dana chuan bedroom temperature chu degree zanga chuang lai mai ania dam kho chhuwa dana omlo hrim hrimani hatia police te chuan chui chiang halin ti lui nge ni ti chuan mu chuaka arson case anga kalpui chung no pang paruk nun na chan te po chu tual thangin an kaltir ta mak maya chung no pang nun na chan te chu poisoi lo le no pang thatak tak vek an nia an thenom te chuan an han riat chuan fil chu engkim ti tu ni ti chu an ring lo hrim hrima an khongai na then phei chuan no pang paruk te suna tura fil sen so tur te chu charity siamin an tuak pui hiala fil chu anun dang le nun phung te chu mitam tak eizong chu ani vak lowa ma se afa te chu amanga ema hetiang thil ma chon he phu lawani anti hiala filalem chan thiam ziale a chhevelami teril ru asuk ne zia chu alang chiang hle ome lisa le awunaw te chu police te chuan an chui zui ma sabera ma se relo te hnuwa in nam hnoinan nei lo zia an fin fiata fil chung changa report om lein an thenom le chhevelami te chuan fil nung chang chu fa paruk lai mai chan zo che tan chuan amak deuh ti chu an hrila fil chuan media te mitla ka tumna sa hlea police investigation an han kalpui zel hnuwa chuan press conference te releasing fil anupui mare te chu an lang vea fil chu mi pui khoi na don tumin tran alana sa le maya an fapa kang mai thena huna thive nga lo ma se nuna chanjui ta tho si chu atak sapeng te chu no pangdam lo dam te hne na an donate tur tho chu apuanga ma se police ta chuan fil chu an ring hlel tul maya om dan chu makin police me chia te chu a chaile ang zor thina mani ri lara paruklai mai chan mel chu apumi alo maya police te chuan han chui zui zelin evidence rang mu chuak thara petrol bule kotkor chu chhar chuania forensic lamin an han chui chuan fil le pol thuam hnuwa chuan khonwar tui chu an mutel ngei ta boka police te chuan recorder chu fil car le bungrua then khata chuan an da ruta an ngai changin anin thlazui ta ngala fila chuna topa chuan engemaw chu asoi chuaka an fa paruk te an chan chan chu a thiam lo liao ani tho chu a hril ta ni
chu recording atang chuan Phil chuan anupui Marai le Paul ten sex lampang kai hnoi thil an ti lai chu a thlir ani ti a hriat thei boka Phil chuan recording a lan dana chuan anupui Mary hnena chuan a chuan tho chu hrilin a du wanga ti ni lo ti a hriat tho chu a soya an han chui zui zel chuan kang mei a thlenma khan Mary le Paul te chuan sex mangin Phil thunu na hnuai ka anin bia ti te chu an hria Paul chu atanarin taka theinan chuan anupui Marai chu amang tangkaya an fa ten chan hnuwa po chuan Paul le Marai te chuan an thil ti chuan chhunzom zela police ten an han chui ta ka chuan leilonin hnunglama chuan engemaw hmu chuakin naupang te channa tan an hman tur ni awm tak bungrua te nia mei sang ni som pahnia chuan Phil le Marai te chu tual tha thubuai chuan man han nia ni hni ni a engkim fin fia nia November tha chuan Paul po chu man ani vele ta ngalani custodian han nei chu Paul an remna chu tual tha tu ni lovin tual tha tum thubuai chu an peta zoka Philina athunun hne le ni ti chu an hre chuak bok Phil le Marai an remna te po chu ti hniam sakin tual tha tum thubuai chu an ortir ta zoka an fa te chu tha an tum tak tak ni lovin thil kal suala wanga thian ni ti chu ko chuna pompuya April sang ni som pathuma chon ko chuan thu to pasiama Phil chu kum som panga zel tang turati niya Marai le Paul te chu kumria tang turati ve an niya Marai chuan remna chu ti hnim sakadila ma se judge chuan a thuam hnuwa penrola kai ti chu fin fian niya chu chuan kang mayan chuana ai nam hnoi nge ani ti a fin fia thua hrila Marai chuan man ani hnuwa po chuan lam tam takala siama in soifi hlim chu alatum na sa hlea ma se just te chuan Marai chu afa te chu chan ve ma sela afa ti aina pasala da na saka wangin thiam chang thei ani lo thu an hrilani November sang ni somnia chu Marai chu atan hun chan ve atan hnuwa chuan chua ania a himjok na le mipui thin rimin an ton lo nan identity tharpe kani bok Paul po kum sang ni somni pakhata chua ve le nia ma sela sang ni somni pani a atang le ngala ain tiam kamna a bo chiat wanga nia sang ni somni pathuma chuani ve lein zela khongai to lovin thunei tu te chuan an soya Filero chu alatan zom chara sakol angmai chuna chuaka psychologist pakhat phei chuan psychopath ani ti hialina chua he case hi enge in ngai dan le an remna te chu anep ma in hriam